An phiar a, a rapthlak thei nia aw. A khel kha tap thin khawp mai ka tang a. Tuna kan en leh tur hi Malsawmtluanga Lunglei red corner a awm ang a, blue corner ah Jessica Vanlalchhuanga Siaha te an awm dawn a ni. A hmuhnawm leh dawn hei hi a hmuhnawm leh dawn. Siaha hi an boxer te hi an tough thin in ka hria. Umm fighter hi an ni hei aw fight miah miah. An ti den den lo. Umm ti den den lo. A hma atanga kha Joel te enge Beite Pathai tih te Chawkhu te ho kha. Umm chumi hma leh Zehrawk. Zehrawkhu te hun lai thleng khan maw Zehrawkhu te phei kha chu Junior National ah a zawna best boxer ni thei kha nia an senior. Siaha Siaha ho hi boxer an rawn nei tha thin khawp mai a tun hma chuan enge ni tun hnu hian rawn an tak ang aw. Ah tuna kan referee ni mek hi Sipa chhunga a ni a just number one. PC Rosangliana, Just Number Two Lalbiakdika, Just Number Three Zoremsanga te an ni e. Hei lutuk. Tan zawk te lo sawi chiam ila a fu ang em aw te ka tia. A fu awm chiah lo. Kan kan chak kan rin lo deuh khan lo chak leh daih zel bawk sia aw. E blue khi a va one two va ngil ve khi e a vei a vei khawng ve aw ka ka sawi reng khan sia ho chu an vei khawng tlat an tak mahni fighter deuh hlek hi an nia kha tunah pawh rawn um leh nghal char char mai a ni maw box rawn ti kha a rawn a rawn ri kha phat phat mai a ni. Malsawm Tluanga Red Corner Lunglei a nia, Joseka Vanlalchhuanga Siaha Blue Corner. Um char char. Bakah mahni mah a hniam zawk nih chuan um a ngai a, a pantu ah aw pantu a chan zel lo chuanin chance. Blue blue khian a khel thiam ka tia a chan chu a te zawk a a attack hmasa zel a Khitiang tur chu aw aw mahse engin red pawh kha khel thiam a lo side keuh keuh zel a. Aw aw A hrel duai mai. Aw. Red chu ban sei tha. Aw ka thu a. A fu em tunah khan. Ka hre chiah lo mai a. A rik chu a rawn ri pawp mai a. Aw. One two an chhuah dun dun a. E red red khanin a rawn right a. Aw. A fuh keuh mai. Tantu pawh an ngah dun khawp mai. Aw ngah dun khawp mai hmuhnawm. An meng kar mai a. Aw ka ta dah lo a blue in. Aw. First round. A hmuhnawm a nih kha. A kham awm loh hle mai. Hmuhnawm khawp mai. Tuna boxing inhnek kan enna hmun hi Ramhlun Sport Complex Misbah Boxing Hall a ni e. Second round kan en leh ang a. Thlikthlawk hi a hming pum chu Thlikthlawk Entertainment and Charity Network a ni a. Nikum December a din kha a ni a, thalai te talent hai chhuak a, talent hmanga eizawn nan nana hmalakpui tur a din a ni a. Tunah hianin Trade Trade Union Act hnuaiah register fel tawh a ni a, a duh piang tan sawm thei niin tel turin mi zawng zawng kan sawm cheu a ni e. Rawn zawm chur chur teh u. Aw, a va tlang pawp pawp ve one two red in. Red one two ngil, aw mawi, aw, aw, aw mawi. Nalh. A hnek Blue ang ngil tha khianin hle mai red khi. Red aw blue khianin a tek hmasak a ngai red khi one two ang hi a ngil sia a ban sei zawk sia aw. Lunglei hi chu sarfaka enkawl hi nia chuvang chuanin a boxer hi an tha duh. A mawi ve ve. Tunah han right kha a score aw an dawng ve ve maw. An dawng ve ve aw. Mahse red khanin a pe chiang zawk em aw te ka lo ti mai mai a. Hei lawm boxing harna em em chu Zorin nen tunah hian kan thu dun reng a. Kan hmuh dan kha inang lo nghal phawt mai a, tiang vel kha a ni maw? Blue khanin an pep tep a, red kha a chhuak a, Rinkin a han awm awm ve duh mai loh tur a nia. Aw a hmuhnawm khi pawh khi hmuhnawm khawp mai. Aw tunah hianin ka bulah ah James Laltlanmawia a awm a ani hi thu tlem te kan han zawt ange. Enge tun tum championship hi ah boxer hi i hmuh dan an tha thawkhat in i hria em Sir James a. An tha an hmuh nawm khawp mai beisei aiin a rawn tha daih zelin ka hria. An tha a ti nih chu. Commentator te hi tawngkam hi kan thiam viau lo a. Oho! A va chiang, a va chiang em! Blue dak euh mai. Ngatinge count te pawh count mas oh tunah pawh blue dak euh mai. Rawn right ve leh vawi hnih chiang deuh deuh in a hmuh nawm e. Unau an ni mai. Oho! Huk leh si si mai. A hmuh nawm ngai e. Pan chho a tam ve tun tum in hnek chu. An hnek a ngil dun. A hmuh nawm. A in hnek siah siah mai. Aw. Aw. A va hmuh nawm ngai em. Support an nei tha dun mai sia a hmuh nawm e. Tiang khi boxing hmuh nawm chu ni. Pan cha tam mai hnek. Tun tum pawh chu pan cha tam mawlh mawlh khawp mai a hmuh nawm. Aw aw blue in one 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 two phei a a set hla deuh hlek aw an ve leh then then a aw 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 an an chau deuh hlek aw blue i bul blue in a la ti fan fan a. Aw body punch an hmang a red in aw. Aw ducking an bei a blue in Malsawm tluanga punch a tam bawk a ni lunglei tun tum inhnek chu chau leh an chau deuh hlek tawh a nih kha last round an ti aw tawh bawk a Siha tlangval punch a tam Aizawl mawlh line mawlh hnuai. bawk a ni. Aw a hmuhnawm then then e aw aw bla beih fan fan a ngai round a tawp tep aw a va hmuhnawm miah miah tak em aw round a tawp ta Tawp ta tikhan a hmuhnawm hle mai tun tum chu. Chak tur pawh hriatthiam a har. A in nuai viau a ni. Khatiang tur khan in boxing chu maw? Thlik thlawk hi Kan September hnek lo thla lo chuanin min tur rawn hnek atangin. dawn tho tho a, chuvang chuanin rik miah miah tur. Tunah Zorini lo sawm ang. Thlik thlawk hi September thla lawm tur atangin nitin Vawili chanchin thar an puang dawn a, zing dar li, sorry, zing dar riat, chawhma dar sawm, chawhna dar khat, tlai dar ruk atangin an puang tan dawn a. He channel thlik thlawk hi min lo subscribe turin kan sawm cheu a ni. Chanchin thar lum thar thar. Aw ni khata vawi li puang tur chu a a lum het het mai dawn a ni. Chuvang chuanin chanchin thar thar thei ang ber ngaithla duh khan chuanin subscribe tur a ni. Umm a awm e kha chu a result kha a awm tho tiraw. Awm ve reng a inhmeh tawk ka ti. A ka lo hmuh danah chuanin.